thir tu le ngai thatu zong te in zawain chibai ka buk chewa du sang sang ber ka hlan bok cheu ani ole tun chuma chuan Muhcs chungchang wangin Mizoram Presbyterian Kohhran Hruaitu Zawng² te hriat tur poi mo tak mai Synod Hospital Hruaitu purin muana Presbyterian Synod Hospital a coordinator ni lai mek chuan aron soi chuak ta hlol mai le engpo ni se hei hi ke ni channel lam ngai dan ani lawa Synod Hospital Hruaitu te du dan le ngai dan lam ani ti kha mino hriat sak theu turin ka ngen masadu chewani ole Synod Hospital ni ma sila Kohhran dang po tlang nel takin Synod Hospital dur tlang a hian an lut thowa chung te awang chuan Presbyterian Kohhran Hruaitu te chau ni lovin Kohhran sang Hruaitu te an tel bokani ti taila kan ti sualin ke chuan karing haulawa he Muhcs chungchanga Kohhran Hruaitu ten hria sila tin an hriat mai baka ataka zom theutura angin na chu engtiang taka poimo le thange ani ti hreturin kan ngai thladonanga kan ngai thak ma kan soile lok du chu kan hriat theu to angin ZPM sarkar chuan insurance mod ain trust mod akalpui tarup maya he trust mod hian Synod Hospital bank aver hle ti hriata engpo ni se uparin mona coordinator Synod Hospital in Presbyterian Kohhran Hruaitu ten an enkol an beram te tana luang chuak theitura angen na thu hi ilongai thlaphot mai te ang kapula hian uparin wana auma ani hi coordinator ani ya helai hospital hian Synod Hospital hian purin wana page kan thau oma central secretary ali nge ni GS ani lai page kan tiang khop kan la re mem khan ya te kan ti kai ne ti chon pumon kan hriat du chumo zom an lo ni ta ka khan kan din mun ni ta rin tlak ta viewem sarkar chu ti te pokha atang ngai khan helai hian min han thril ula te kan ram ti ni ole ne kan hok tu ten MOU an je kha October ni som ni pariatania chuan November ni khata tangin kan kalpui he scheme hi kan kalpui ta healthcare hi Muhcs anti maya kha ti chuan tuna hian tum som pakhat hi bill kan thelu to a damlo ani somni December sang ni somni pangatlenga damlo bill thelu to za thi sang ni somli pakwa avain kan thelu to a ti chuan damlo mi sang khat zanga som thum paruk bill he minon pe to ani a poisa chu poisa pon soitai la poi lowang chu vaibel chethum noi som ko pakwa sing sari jali som thum pakwa damlo sang khat zanga som thum paruk bill hi kana counter alo lut to ani tin la lut man lo hi damlo zanga som pathuman oma e voina po kan thelu thla chu wakhang chu ti ngai nam lova chu wang chuan a thok tu tenin dai seng lo tin voina po chu mi za soma kan thelu ta mo chung te tel ve chuan zanga som pathum bil alo la lut lo tiang ania tu na ri chuan sarkar lam hi emi society han cha thavia wa kan ngai ri ke mania chuan hlau thon tu re mo buaina tur kan nei ri lo tu na chuan kan sum kalvel a thari viau a kan ngai som pakhat in thelu to tum sari bil lut la to ti na kana counter voice sari bil anon thun tok ti na ni chu ma in healthcare kha kan local pui reng to chu ta bil khoi tu te chuan an expert khopa ke ni chuan chung ho chuan an khoi iveka amaro chuan in dai ngang lo wangin khatia kanan hanta ka khan dam lo an on lut dep ta chuk chuka chu wang chuan chu daily in pathum kan roi bel rek taringo ta bil siam tu kha bil kan thelu chakle tuna sarkar din huna chuan anon return chakani mai paisa kha dam lawa khan in hong man viewem ti te kha rethem healthcare kanan kalpui lawa kha chuan claim chon dam lo chuan phaya sarkarina ai mi Muhcs March April atanga kalpui khan dam lo chu kan thol ve de hleka hetia kan anzom le ta kha chuan pung ta trak taka achan pakhata chuan khami golden card kan ti mang thei ho zong kha he Muhcs scheme a hian automatic in an lu veka wangin amma a chu tiang mang thei heta kening kan man silo wang khan dam lo bil pe thei lo kan nei thin khatuna chuan a atlem takhop maya achan chu golden card mang thei hian lo tam viu maya chu min ti thatu takponi tura ka ngai chulai tak chunia kan zo bel chak che amma khan ai mi pui jong kan thria ko rana pon renga nia nuai za ni chuang te za thum don te zali te kai kum khata khan mo
cái tiếng về tới khăn ta khang ang chia kha anh nghe đi cái lại bỏ ra khamin anh Zawng lệ lốc đấy khami lệ tu na nu mo tu này ron soi cái gì ta cái gì tung se om giờ chuan tu na hian hospital la dam lovina ama hemi Muhcs kan kalpui ma kan man ve ma bill min bat sak khrim se ma kha chu noi za thum som ni chuang he la om tu na hian pe thei lo ho ko pe thei lo ho ama hemi Muhcs kan kalpui ma ami batling khoma kha za thum chuang ten ton he chu la om chuan chumi kalpui nuwa chuan kalpui nuwa chuan aba tam to vak lo maro chu zom thei lo khatiang loin ziak lut lo kha chu ka zo tum che mi pui hian om thoba in ziak lut si lo bil pe thei chuang lo kha chu ani chin loka po khan helai program kan ton ma lo khan pakhat chuak tur chu oma khatiang chi kha ton hi chu kan la nei zeu zeu chu ma se ama ang em khani to lo hospital dang ZMC te po kha ka lo vat lo a ka ting chi kha an om trau mai a awareness kha acha view emo kan ti lai khan kha ting ti tum lem lo an dam lo nuwa ti ngai nom to si lo kha lom ta chu in tong ve de fem chu tu na po pakhat chu an ni le ngal ta an ni le chu ho chu sa khuana thilwa ration card te nei du to lo ti te Aadhaar card nei du lo ti te kha ting te kha an lo om ve thin ta ni ZMC anga po kan vat lo khan nang ni a hian chu tiang chu to na omem Hnena local tak hi chu khatiang tu na po pe thei lo ho kan zo khan ngati ngai nin zia lu lo ti kan zo khan sa khuana lam ai main ral tlan lam chi te enge mo ration card nei mu mal lo te khatiang chi tin Aadhaar card po nei lo khatiang kha an ni de ka ru ma local ka zo hi chu mo sa khuana lam lu tuk chu nin ka thelo ration card nei thei lo Aadhaar card nei thei lo khatiang chi ho kha kan tong zeu zeu thil pakhat themi rem changa kan man lok du chu ni Sinot hospital ani china dam lovina min bat sak khova kha a hemi ti tlem dan tur po kha sinotina appom thlapa ma chu circular po Kohhran tina kan siama a chu ta chuan dam lo hi entinan sarkarin tu sarkar po ni se health care kalpui chuan khang mire thei tak tak injia lu na lo nei mai lo kha lo register dan kha Zawng² kan du khop maya tu no po upale pastor menon abia hi chu ti Zawng chuan ka lo soi pui deuh thina entinan dam lo pakha chu nuai chuang ten ba a ti chuan entinan Kohhran tam tak chuan singa te singruk te non pek saka singni sing thum te khatiang ai khan a thalu tu ka kha ma se entinan dam lo pakhat sing thuma non pui chuan sing thum khan an venga mi har sa tak tak register thei silo pakha lo ziak lut se khami tek chung kwa kha chung ko tam tak mi som chung ko som ni som thum kha he health care scheme mang thei khan an da ti na ni ta ti chuan heta sing ni sing thuma non ton pui kha lut em rualin chung ko pakhat kha nuai nga mang thei nan siam ti na ni ta he hospital a kherlo Sinot hospital a kherlo hospital dangdanga po ZMC ate po khoya po kal se a thalu tuka chu tak chu Kohhran mi pui hian set chiang la ka du khop maya chu kan mi te mi har sa Kohhran ta na kan luan chuan na tur poimo taka ka ngai deu han poimo em kha kan han soi rang khan sarkar in healthcare akal pui dana hian mi pui along na tel tu te kan ne wangin heng thila hi apun jar na le ani na tak ron soi zela hi ke ni mo phurna te po ani wangin kan ron au zel don ni ti te po kha kan soi du ni un tha tak nim pe kan be ke ni po kan lo me ole khati Zawng kha ania uparin buanan atop lama athu swe tang khan soile chon ngai lovin a chiang hle in ka ria pathian ring tu ten kan ti tur poi mo tak arong bol na zaw zok le rong bol na rem chang tak te po ani ome sei tur tam tak aumin karinga comment section lama in comment na kan longai chang dona khongaya in mudan le ingai dan te milo share sak liam turin in khongai na kangen tak meu ani tin like le share lama thanem min ngai pui tu Zawng te chunga thinlung takin lom thu ka soimol mola milo share sak zel turin in chan puina kangen non le chewa tin ka channel tlom tak milo clear sak tu te in valu tak em nangma ni wangin he channel hian malam apan ve troka tun hun min shroi thleng tu in ni e min lo subscribe ve du hlau ani page chuan in chunga ka lom na hi asang don mange in khongai chan puina ka ngen mol ani e